Vawiin hi September ni 11 2025 a ni a, naktuk September ni 12 2025 zirtawp nia khawchin tur kan thlir ho leng a. Naktuk September ni 12 zirtawp niah chuan IMD-in an tarlan danin Arunachal Pradesh, Nagaland, Manipur, Mizoram leh Tripura-ah te chuan Hmun hrang hrangah ram pum dap si lovin ruah sur thei tura rin a ni a, Assam leh Meghalaya-ah te chuan ram pum dap a sur thei tura rin a ni a. Weather warning naktuk September ni 12 zirtawp niah chuan Arunachal Pradesh, Assam leh Meghalaya-ah te chuan warning chungchangah thu chiang a awm lo va, Nagaland, Manipur, Mizoram leh Tripura-ah te chuan Orange alert an dah a, ruah hi sur tam thei deuh tura rin a ni. Naktuk September ni 12 zirtawp ni ah chuan Nagaland, Manipur, Mizoram leh Tripura ah te chuan ruah tam pangngai atanga tam tak sur thei tura rin a ni a. Khawpui ri leh ṭek te pawh hmun thenkhatah chuan awm thei tura rin a ni bawk a ni. Aizawl Met Centre in an tarlan danin naktuk zirtawp ni ah chuan Mizoram pumpuiah hmun tam lutuk loah ruah sur tur angin an tarlang a ni. Khawlum leh vawh dan tur hi han tarlang leh ta ila, naktuk September ni 12 ah chuan Aizawl Met Centre in an tarlan danin Mamitah a vawh lai berin hnih li a ni ang a, a lum lai berin thum thum, Kolasib-ah hnih li leh thum hnih, Aizawlah hnih hnih leh 30, Champhaiah hnih khat leh thum hnih, Serchhipah hnih hnih leh thum hnih, Lungleiah hnih thum leh thum hnih, Lawngtlaiah hnih thum leh thum khat, Siahaah hnih hnih leh 30, Saitualah hnih li leh thum hnih, Khawzawlah hnih li leh thum thum, Hnahthialah hnih thum leh thum thum te a ni dawn niin an tarlang a ni. September ni 13 inrinnia mi tur hi kan en ve leng a, IMD-in an tarlan danin September ni 13 inrinniah chuan notice pumpuiah hmun hrang hrangah ram pum dap khawpa ruah sur thei tur angin an tarlang a. Weather warning inrinniah chuan notice pumpuiah orange alert an dah a, ruah hi sur tam thei deuh tura rin a ni. Khati chin kha ni leh mai rawh se.